Online magazine pakhat Depravity an tih mai, suahsualna lampang thu leh hla an chhuahna editor Suzanne-i leh Danny chu an inbia a. Danny hi thlalak edit thiam tak niin thuziak tu lar tak pakhat nih ve a tum a, mi rilru hneh zawng taka thuziak mi nih chu a tum ruh ve hle. An editor hnenah chuan 9/11 inbeihna chungchang vel zih a duh thu an hrilh a. A thuziah tur thupuiah pawh engvanga lungngai em em nge ka nih tiin a thupui a vuah a, a article ziah chhan te sawiin ama ngaihah chuan article tha tak a ni a. Nimahsela an editor chuan a bengkhawn lem hlei lo va, Danny te ang thu leh hla chu tu khawkha mahin an ngaihven vak a ring lem lo. Danny lah lar chak hrim hrim a ni a, lar phawta no deuh deuha tawng a duh ve a ni mahna. An editor chuan lo hnawlin Ziaktu lar a nihna kawng chu a ping hrih hle mai a, Danila in lar ringawt a ngaihtuah si a, lar chakna thlarau sualin a bei nasa a ni. An office-a hnathawk ho chuan Dani suangtuahna ram chu an nuih zat a, amah ah theihna an hmu bawk si lo, inbual pah a zai rut rut a, music video siam ve ringawt lah a ni thei bik bawk si lova, u lar khel i a buai takzet. Danny hian mi lar tak pakhat, social influencer tha tak pakhat Colin-a chu a star em em a. Colin-a te anga lar a, Colin-a te anga mipa lar ngaihzawn chu a chak et et a ni ber mai. Danny hi a hmeltha em em hran lo va, a pian lah a chuti teh lua bik lo. A naute chawbawm pawh mipa hip turin a lian bik lo va, bra a hreng a, tlemin a puar ve deuh. A hnute te lituk chu hmazawng phei chuan a lang thei lo tawp mai a ni. Danny chuan a dinhmun hniam zia leh theihna a nei lo anga an ngai chu a ngaihsak lo lui a, sawiselna tam tak dawng mah sela hma lam pan thulh a tum chuang lo. A suangtuahna chu hlawhtlin tir a tum ve chang chang a ni. An office-a ziaktu danglam bik pahnih, thu leh hla nei common lo zet zet pahnih, Larson-a leh Harper-i chu an ina leng turin a sawm a, tlema lar deuh hlek chu a pak huam huam thin a ni. Lar a chak luatah a mit a del a, tlema lar ve deuh ho tan chuan a easy hlawm tawp a ni ber mai. Danny hi group tina awm lawri ang chi kha a ni ve a, mipa lar thar apiang number a lo nei ve ziah an tih ang chi kha a ni ve. A sawmna chu an hnawl a, Danny chuan inleng chu nei ngat ila chuan an riak nghal a ni mai tiin a inhawng khawp mai. Mahse, mi lar lawm lutuk hmeichhia hi chu an ṭih ru tlat. Awle video hi like in min lo share sak la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment leh share lamah insum lo hram hram ang u. Danny chu cafe ah kal an tum a, a duh pa Colin-a chu hmuhin awm ngaihna a hre leh ta lo, a che leh ta zawk zawk mai. Mila rilru hneh a tum luatah dawt a sawi zung zung a, writer a nih ve tawh thu te, a kaisan thu te an sawi a, Colin-a meizuk chu fakin a zu ve ta nghal a. Milar lawmi hi milar hoin thutthleng hi ek ti se, eng thu dang mah sawi set set lovin a uih a lo ti nghal ang, chutiang khawp chuan milar a lawm ve a ni. Danny chuan Colin-a rilru a hneh theih nan Paris-ah kar khat vel chama a zin tur thu dawt a phuah chawp a. Thuziah tur tha zawk ka neih theih nan tiin a lar chak lutuk chuan dawt ho te te a sawi tan ta. Danny chu haw in a rilru a hah tak zet. Colin-a bulah khan Paris-a zin tur angin a insawi awk laklawh tawh si a, Paris-a zinna tur tangka reng reng a nei si lo. Lar a chak luatah a che buai tan ta. Mi lar ho mit lak tum reng rengin a nih lohna angin a lang a, a tawpah amah bawk a buai leh ta a ni. A ramsa khawi chuan a laptop chu rawn rapin thlalak a rap chhuak a, Danny chuan ngaihtuahna thar a neih phah ta, thlalak edit thiam tak a ni a. Paris chu kal kher lo mah se kal ang chiahin thlalak a edit thiam a, a taka ka hmelchhiat tho chuan DP vela lan that chu enge pawi tiin lemchan a tum leh ta a ni. A thlalak chu an edit a, Paris kal ang chiahin a lang dawn ta. A social media lamah chuan a thlalak edit chu an pho lang a, nitina chhun lama chawthring bar thin ho ina KFC an ei tum a, an status ang deuh hian caption lamah pawh Paris ve zuk tiin a dah a. An magazine editor Suzanne-i chu call-in Paris-a a awm thu an hrilh a, a nu leh pa thlengin a bum ta. Danny chuan a hma aia awm zawkin a thlalak an edit leh a, a room ah tawm kukin dawt hmangin Paris ah a zin a, a social media khawihna time zone pawh Paris angin a dah ta vek mai. Danny chu nawm hmel tak anga social media a a lan tak avangin followers a ngah chak viau mai a, a duhpa Colin-a pawh khan a follow back ve ta. Tunlai khawvelah hi chuan phone camera tha leh thlalak edit thiam hi a pawimawh ve em a ni. Cher chhe ve tak khal deuh anga thla la thiam ang kha a ni ve tlat Danny hi. A tuk zingah chuan a harh rualin a phone an bih leh nghal a, inbox lamah zawhna tam tak a dawng nghal. A zinna hmun Paris chu helpawl in bomb hmangin an bei a, a thlalak edit na hmunah kher kher khan helpawl bomb a puak ta si. An mi rinhlelh pa chuan jacket hring dal deuh hi ha in Danny a tal buai tan ta. A chhung leh khat unau thenrual tha ten Danny chu Paris ah a zin tak tak emaw tiin an ngaihtuah hlawm hle mai a, a that leh that loh thu an zawt ve reng. Danny chuan a chhang seng bik lo. Colin-a pawh khan a that leh that loh an rawn zawt a, Danny a tal buai ta. Nimahsela thil dik lo a ti ta sa sa a, dawt chu phuah belh zelin a status lamah a that thu leh a haw nghal tur thu an update leh a, kan Danny zet zawng a boruak chim chin a sang mang e, tu emaw angin zin loh bil te a la ve mai thei a ni. A tukah chuan tuma hmuh lovin airport ah a kal a, Paris atanga rawn thlawk haw ho rual chiahin a chhuak a, Paris zin a ni ve leh ta. Lem a chang nasa em a, Paris kal ang chu a ni ve tawh mai. A nu leh pa chuan lo hmuakin an fanu him dam taka lo haw chu an lo lawm kher mai a. Danila chuan reporter ho hmuh tur tawkin a hmel a ti lang thiam a, camera keng ho chu a melh ru reng mai a ni. Dani Ularkheli chuan larna kawng a zawh tan dawn ta. A nu leh pa inah chuan hawiin dawt pakhat avangin dawt dang a sawi ve zel a, dawt sawi a thiam lutuk hi a ngaihna a awm lo zawk. Dani hi chuan changpat pawh rul angin a sawi thei hrim hrim ang. Bomb puah hma second hnih khat leka a kal hman thu te an sawi a, a nu leh pa pawn an ring ve mai. Zanah chuan mumang mak tak mai a nei a, Paris kal anga insawi a ni bawk a, a mumangah chuan Paris kawtthlerah a leng ziaih ziaih mai. Nimahsela a beisei loh thil a hmu ta, bomb puaka an rinhlelh pa jacket hring dal ha kha a hmu a, Danny Ularkheli chuan mak a ti kher mai. A tukah chuan office a kal a, a dawt sawi avangin Danny chu a lar tawh hle mai a, a celeb tan ta. Nui sangin Danny chu an lo chhawn hlawm a, a hma zawnga engah mah a ngai lo tute ho chuan an chung en tan ta. An editor Suzanne-i chuan Danny chu tha taka lo biain, I thil tawn a rapthlakin mipui ngaihven i hlawh si a, i chawl thei ang hahdam hrih rawh tiin a lo hrilh a. Danny pawn nuam a ti hle. Chumi hun remchang chu chuh vatin Paris-a a zinna a a thil tawn vel chu magazine lama chhuah a duh thu an hotunu chu an hrilh a. Editor pawh chuan lo rem tiin Danny chuan a suangtuahna dawt hmangin a puitlin tan dawn ta. Colin-a pawh khan a rawn ngaihven viau mai a. Cigarette rawn pe in Danny chuan a duh zawng zawng a nei kim thei dawn a, a thawhpui te bulah chuan a insawi raja vel viau mai a ni. Paris kal tawh ho hi hmelah hriat hran thei se tiin a hmai a uang ve hle. Danny chuan chawlh a hmuh tak avangin a chena apartment lam panin a haw a, IG lamah pawh followers a ngah chak khawp mai. Rel a a chuan lai chuan light chu rawn phe zawk zawkin jacket hring dal ha pa misual kha a hmu leh tlat. Danny chuan a hlau ti ti a, nimahsela inngaihtuah harin a hna thar avangin a phur em a, a rilruah thil dang reng reng a leng thei meuh lo. In chu thlengin article chu mi rilru hniah thei tur ang bera ziah chu an tum a, nimahsela a thei der lo mai. Paris a kal tak tak bawk si lova, kal anga thlalak edit mai chu a harsa lo. Mahse a Paris zinna report pek chu harsa a ti ve hle. Ziah duh a ngah bawk si a, phek sawm vel a ziah hnu pawn Paris kal turin a apartment a chhuahsan thei trawk vel emaw a nianga a buaithlak a ni. Danny chuan ziah tur a hriat thlawt loh avangin a nu thusawi kha a hre chhuak a. Paris beihna a damkhawchhuak ho chu an inhmukhawm thin tih hriain an zinga tel ve a duh ta a, an tawnhriat atanga article lo phuah a duh vang a ni. Damkhawchhuak ho bulah chuan kalin an hotunu Lindai pawh chu a hmelhriat ve a, an tawnhriat ang ang te inhrilh tawnin an infuih hlawm a, Dani erawh chuan engmah a la sawi ve hran lo. An zingah chuan zirlai naupang pakhat Rowan-i a awm ve a. Tawngkam a thiamin mi rilru dek zar khawpa thusawi a thiam a, Danny chuan a la tangkai dawn tih hriain kawmtlang nel an tum a, a number te dilin Rowan-i lah chuan Danny chu a lo kawm duh der lo mai. Danny a talbuai leh tan ta. Article tha tak ziak tur chuan Rowan-i puihna a mamawh si a, a buaithlak takzet. Rowan-i hi a lar tawh mai bakah mi rilru hneh taka thil sawi thiam a ni a, Danny te ang lar khel tan chuan hmelhriat ngei ngei a ngai ve a ni. Danny chu hawiin Rowan-i chu social media ah a zawng nghal vat a, Facebook leh IG chawkidar a ni bawk a, a zawng hmu nghal mai. Rowan-i chu silai khuahkhirh duh mi niin thinlung zawng zawngin mipui hmaah thu a sawi thin a, thusawi a thiam bakah amah chu a tak reuh em a, mipui rilru hneh zawnga thusawi thiam tak a ni. Danny chuan Rowan-i chu taxi-in inhmu turin an sawm a, Rowan-i pawh chuan lo duhin an inhmu a. Rowan-i pawh hian Danny chu ngaina tanin a rilru milpui leh amah hrethiamtu-ah a ngai a, Danny chuan article tha tak ziak turin min pui rawh tiin an ngen a, Rowan-i pawh chuan lo rem tiin Rowan-i cafe hriatna lamah chuan an kal dun ta a ni. Chu hmunah chuan mi tu pawhin an thinrimna inhrikthlakna tur an mamawh a nih chuan bungrua leiin room pakhatah an vaw chhe thei vek thin a. Dani pawh chuan lei vein bungrua a vaw bur bur mai. Rowan-i chuan Dani chu article ziah dan tur lo hrilh zelin thu dik tak kha huaisen takin ziak la, tichuan thu dik leh huaisen na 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 chuan lawm a hlawh ngei ang tiin a hrilh a. Dani chuan dawt mah ni se thu dik ang taka huai taka ziah a ngai tih hriain thu ziah chu a tum tan ta. A thil hriat ang ang chu midang hneh tum chuang lovin thu dik tawk lo chu dik leh huai takin a ziak ta a ni. Dani article ziah chu a darh zau tan ta. Rin ai daihin dawt ziah chu a lo thiam a, Rowan-i hian followers a ngah tawh avangin a share sak a. Kar lovah Dani thuziak chu lar hluaiin tunah chuan ziaktu pawimawh tak pakhat a ni ve ta a ni. Support group lamah chuan Dani chu a kal ve leh a, a rilrua thil awmte sawi chhuakin lar chu a zawh hmel vak bik lo. Rowan-i chuan internet vela mi min troll-na hi ngai pawimawh lo la, A dawngsawng dan thiam ang che tiin a fuih ve a, Dani chu mi lar a ni ta der mai. Rowan-i nen chuan inkawm zelin kar tawp lam chu mual lama hun hman dun an tum a, Rowan-i u hmeichhia hi kahhlum niin a u thihna avangin silai khap chu a thupui ber a ni. Hnungzuitu pawh a ngah phah hle. An thian dun chu inthen hrangin Dani chuan jacket hring dal ha pa chu a hmu leh ta. A dawt sawi avangin a buai dawn nge a hlawhtling zel ang kan hre chho zel dawn a ni. Dani article zia chu internet lamah a lar em a, kum khat chhunga an magazine article like tu ngah ber a nih avangin an pi ber hoin an office lamah an lawm a, Dani chu tluk loh enin an en ta thup mai. A thuruk hi tuman an hre hran lo va, a hmaa leng tura a sawmte pawn an tlawn leh tawh a, a lar hmaa a star te ho kha chu a lar takah chuan a duh tawh bik chuang miah lo. Colin-a nen chuan inhmuhin kartawp party turin Colin-a chuan an sawm a, amah aia lar hmasa zawk leh a ngaihzawn ruk te nena dawhkan khat an kil thei tur chu lawm tak a ni. A thiannu Rowan-i nena an thil tih tum pawh kha hre chang zo lovin Colin-a chu a ias a, tunah chuan celeb life a tem chho tan dawn ta. An lak tak tak takah chuan hmangaihna dik leh dik lo thliar hran hman a ni tawh lova, a hna ber chu muah phei char char a ni tawh mai. Danny chu party na hmunah a kal a, thla te laiin milar ho nena khawsak chu nuam a ti kher mai. Nimahsela jacket hring dal ha misual kha hmu lehin a rilru a buai deuh tlat. Colin-a chu chhuak tura sawmin Colin-a chuan bathroom ah a hruai a, U Larkheli milar lawmi chu Colin-a chuan bathroom ah chuan a sra tut ta a ni. Danny zet zawng milar chi bawm a ni ringawt. Dani chu rai palh hlauvin damdawi dawr hnai berah chuan a kal a, rai lohna damdawi chu eiin a rai loh miau chuan nula chu a la ni ve leh dawn a ni. Tunlaiah hi chuan damdawi a tha tawh em a, hmeichhe fel felin sawn an pai tawh a nih ber hi. Dani chuan Colin-a IG chu check-in Colin-a chu a kawp lawr nek mai. Dani a sratut zawh chuan hmeichhe dang a kawp kual leh nghal a, a ler kawh ve hle. A thiannu Rowan-i chu hmuhin a harh zawk mai. Support group ho awmna lamah chuan kalin hun nuam tak an hmang ho va, Dani pawn nuam a ti ve hle. Rowan-i nen chuan inzui lehin Rowan-i pawl din chu theihtawp chhuah a support a tum thu an hrilh a, Rowan-i pawh chuan u ang deuha enin an phur dun khawp. Dani chuan interview te hmachhawnin an kawm ve reng a, thawmhnaw te fakin sum a la lut a, a lar tawh bawk. Rowan-i pawl din chu mipui hmaah a tlang au pui ve zel a, a hringnun chu a uau tan viau a ni. Harper-i chuan Dani article thar ber chu kengin an editor hnenah chuan an complain a, Dani article ziah thar leh chu beisei angin chhiartu an tam ta tlat lo mai. Dani chuan kan upload na a la rei lo em mai a, lo nghak deuh ula a lar leh hluai mai ang tiin a confi ve tawh viau a ni. Colin-a nen chuan inhmuhin an ti ve zuai tawh a, taksa pawimawh lai inhmuhsak vek tawh chinah hi chuan an innel riau mai a ni. An inbiak dan pawh a danglam tan. Colin-a chuan chhuahpui turin an sawm a, Dani chuan Colin-a pawh chu a iai deuh tlat tawh. Colin-a aia a lar tawh vang a ni. Colin-a chu hnawlin a chhuak a, laptop chu a off theihnghilh hlauh mai le. Amah phiarrutu Harper-i a awm si a, eng tak thleng zel ang maw? Dani chuan Rowan-i leh Linda-i support group hotunu chu a hmu a, Rowan-i hian mipui hmaah thu a sawi dawn a, Dani pawn puih a tum ve. Rowan-i chu a zam tih hriain Dani chuan a chawk phur a, Rowan-i pawh a pangai ve leh mai. An thusawina hmun tur chu an thleng a, security lam chuan an lo buaipui zung zung. Rowan-i chuan Dani chu thusawi hmasa zawk turin a kian a, Dani chuan a sawi tan ta. Rowan-i unaunu thihna te sawiin ralthuam zalen lutuk chu a that lohna a sawi chiam a, Paris-ah kei pawn beih ka tawk tiin a sawi tel bawk. Nimahsela jacket hring dal ha misual pa kha a hmu leh tlat. Dani chuan hlauvin a tawng sual ta nawk nawk mai. A tawng bah tak nuai avang chuan mipui thenkhat thinrim chuan au elin an vawm a, tharum thawhna a thleng avangin Rowan-i pawh chu a tal buai hle. A natna chhuakin damdawi in lamah a awm phah ta a ni. Rowan-i chu social media a lar leh chiam a, thudik tawk loin an troll nasa a, a pawl din te chu an sawisel sak a, amah pawh chuan hrehawm tiin a buai phah nasa hle a ni. Dani chuan rawn tlawhin theihtawpin a fuih ve a, Mi troll na ngai thu tak lo tura min hrilh kha engkim a la tha leh vek mai ang, i pawl pawh a kal tluang leh mai ang tiin a hnem a. An inbiak buai lai chuan doctor rawn langin Lindai chuan Rowan-i a hriatthiam em avangin Dani chu lawmthu a hrilh a, Dani chuan a hawsan ta a ni. Dani chuan mumang neiin jacket hring ha kha a hmu leh a, Rowan-i chu a um zui avangin tanpui tumin a buai hle. Jacket hring ha misual chu um phahin a kuai her a, tu dang ni lovin amah ngei kha a lo ni. A dawt sawi avangin thil a buai zo ta. Dani chu a mangchhi atanga harin a thil hmuh chu mak a ti hle mai a, a kawngkhar inkik thawm chu hriain a chhawn vat a, Harper-i kha lo ni rengin Harper-i chuan a laptop lo khawih sakin a thlalak edit vel engkim a lo hre chhuak a, Dani thuruk engkim a hre chhuak ta a ni. Harper-i chuan i dawt sawi avangin Rowan-i nun a chhia a, Buaina chhuakah khan nunna chan an awm asin, thudik i puang lo a nih chuan ka la ti mualpho tho tho ang che tiin a vau a, dawt chu a tawpah a lang chhuak leh thin. Dani chuan depression a nei nasa hle mai a, thudik tak chu ziakin Rowan-i pawh ngaihdam dil a tum bawk. A thawnthu phuahchawp chu ziak vekin Rowan-i chu ngaihdam dil a tum a, nimahsela a hlau tlat. A thuziak chu pho chhuakin a lar chak khawp mai. Rowan-i chuan rawn hmuhin Dani lakah a thinrim viau mai a, nimahsela tihngaihna dang a awm tawh lo. A pawl lo din tawh pawh chuan rin a hlawh tawh dawn si lo. Dani chu internet lamah dem rawn a ni a, dawt hmanga mi lar a ni chu mi huat a hlawh a ni. A apartment ah chuan awmin depression a nei nasa a, pawn pawh a chhuak mumal ngam lo. Magazine kawmah te chuan a thlalak a chuang cham chi reng a, lar a chak luatah a chhe zawngin a lar ta a ni. A nu leh pa bulah haw in a nu chuan a star lo hle mai a, a pa erawh chuan a lo hrethiam viau, a fanu chu a hnem ve nasa hle a ni. Social media lamah chuan a lar vet vet hle mai a, Dani chu an troll nasa hle. A tana hmuh nuam lo tak tak a awm avangin social media a a account neih ang ho chu a ti chhe vek a, a lar chak luatah mi lar ngeiawm tak a ni ta a ni. Thla hnih hnuah chuan a harsatna ang tawk te enkawlna hmunah chuan a awm a, hma lam pan tum thin mahse a dinhmun a phet laklawh tawh a, a buaithlak takzet. A thiannu Rowan-i nun a tihchhiat thu te sawiin ama nun chu a hua a ni. An hotunu chuan hmaichhanah i thiannu chu ngaihdam dil la, i veng hawk mai ang tiin a hrilh a. A thiannu chu mi dik a nih avangin ngai a awh leh tawh a, thil sual ti lo na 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 chuan beih tawk thin mah se a tawpah an ding chang leh thin. Rowan-i saw chu a lar leh hle mai a, Dani chuan ngaihdam dil tum teh mah se Rowan-i chuan hma lam a pan tih hriain tihbuai loh chu tha zawkin a hria a, tichuan tap chungin a chhuak ta a ni. Dani chuan lar a chak luatah ama nun ngei chu a ti chhia a, mi lar chu a ni ngei. Nimahsela zahthlak taka a lar avangin kum khawser nung a nei dawn ta a ni. Tunlaiah hian hmeichhe thenkhat hian lar kan chak em em a, lar kan duh luatah ruak keng kungin kan live ta thin. Fa kan la nei dawn tih hriain saruaka thlalak hi chu uar vak lo teh ang u, mihring kan la tlem em mai.